bung tir bera soi om tak soi mai ka nei lea he thon thu ke kum phosial ti ziak tu pe ka pa kan ti hi pularin ki ma boy tlung ania apen ne ma hian pe ka pa ti na in dani tin ama hi thon thu lama hian a te lo khop maya nikum lama central way mele AIE construction buat sai Mizoram pum huap thon thuin zia sia ka khan top thia langin lo manadong vea tin parina hi tamtak chuan kan hriat tho karinga Facebook lama pasal tha thon thular tak salam thon thu ziak tu khania then chuan kan hre tho mai theya kan soilang ve shimani e ke khum phasial then thumna laltuala chuan ke khum in zan hi tlangwal ho chu anin se mur huang maya amrimur mur mai chuti lai chuan lalin kongka churonin hongin lalpa le ami khual zinga phanchang deu berzan nu na churon chuakin thereng vuak thlak ang main an re ngal du maya lalpa chuan ke khum mi puiteu zanina hian chanchin duam lo tak main minon denga kanaw lal lura thing khuang khuwa chu vacha thlo pui poite ho in an runa an lo hriat lo ka wangin lal le nu naw chu anin sa seng man rama chuti rual chuan anin beina ron tam hne miau hekle ral ho chu an chel talova khuaro thil rutin poison ho chuan khuan halta tuna hian aralan kiang ta boka adam chuak ho chu kan kholam panin anron kalme kani alam turin zanina nge kan tho chuang naktu ka ti hi soi hoila thange nukul treu chung chuan atia dailo chuan lo changin lalpa rorel turin nangle upa tein oma inrel anga kal turalom kan ni le lo tiin lalpa chuan nangni thu tel lova lo sir tluk puingot chu upa hovin an ngai ngam meu lowatin ni tin lo changa engemo chen an soi ho mam nu chuan azana chu ngal mai chu than titlanga akal tur tlangwal somruk vel chu valupa hovin an ruata nithum kal zetala thingkhuang pan tur chuan anin buat saitamu mupa anin peifel chuan lalmuala in nga khomin thudmuan ar khuan thluai lai chuan khomi pui mai ba ka lal le upa tenen tong tha in thlain valupa le tlangwal rual chu meichernen an chuak ta thluaya ke khum tlangwal ho chu zan khuan kal nu chuan mual phar nuam tak inkara luiten thlenga chuta chuan tuk thuan tur buat sain valupa to na chuan ranga chu chome zong turin atira ani chu silainen chuang ngalin ankal mabak muala chuan aliam chho ngala relo te a chuan sakhin tuai to lo tlan me khim hufu in akap thuai maya sakhi chu zuang zokin le thlen chuan aron lum thatap tapa chu akia chuan lo manin azal nu chuan punolin athian te omna lam chu panta buglan theina thlen chuan anron chok thuaya sakhi chu pu ngal molin tuk thuan metan sajat vezet le akochung chu an siam ngala asadang chu an rep thungani sakhi sa ne na puar taka tuk thuan an ein nu chuan an kal le ta tuma reng in mutchua kan soilo an ma tran pui ngai ngoi ho ngai tuaran chung chuan an kal sau sawa an ril ruin chulam hlir chuan ngai tua wangin thompo an chuan a lo hlom kher mai chon hu herzet zota chuan luilian vefu hi an thleng ta hlol maya sualu dai dula lui chu dai ka in trio phawa chuan an chola poi chawang main an thu thuap mai ani chutian chollai chuan luina lama chuan sajugaron eu thata chu thoman hriat chuan lalfa pangur zama chuan ranga tite yan ve teang naktuk lama kan khual hmu te tan chome kan zong man lo mai theiania nilom ni paton
tin valupa chu an rona valupa to na po chuan ani te take han ve tak to khai kan khual te pon rop to via wang chu lo ti in rang ate thian dun chu anin zui chho ta thau thawa an kal liam tur chu han thlir vungin lasi hoin an zol ani che kang chu zanu na chuana han ti supa akiang hnaya atong shepa kho chu anin en he ho hloma tuibur muam dai moleka chuan silai in puadot zatin zanu na chu le ti pain chempuinen chuan luinnar panin atlan chho ngala anunga chuan dailawa chu sajuk hladau cham lua chungin atlan ve trung boka tlangwal hola chu tlan pa chuan an nui the tho hloma rang ate kiang an thlen chuan zuk puilian fe maile atuai sajachal aya hro deuh tur hi an lo ka pani an tam hne boka sa chuan pu ta zunga ipte puya te chuan akpuar lua hlomin anin nga na lampan chuan an chuk le ta reivak lawan chol nu chuan calcium le ngalin nawrual zan ria chum hun vela chuan riana mun rem chang tak an muta valupa ton lue chuan alam ha deuh na ni zan lam kan mu bok si lova helaya hian ria buk sual maila thange kan kirlama heta tho hian riak leila kan khual mu te hi zarual te meu an ni wangin buk po kha zar lian deuh hlek tengu hairo chu kan ha deuh don ani hi tin rem chu han ruat zunga mani mo purna thewa chuan burin an cheta sunga then khatin zanria turan buai puilain panin rophelin tuyan lo la thunga valupa tona hovin mi pathumin sarep na tur siamin sajuk sa chuan hlang ngala tlangwal som rualin duam fashanin ria buk thingan lo fom boka abak zong chu buk sainan buai mur mai anin pei fel meu chuan zanri e hun der to mai renga puarnel nola zanria chukilin anei kham nuwa chuan engamoti tin antladar sapa valupa tero chu sare vilpain anti ti bal thunga ranga te thian thum chu anje pa nga in mautlon nen chuan anin zuile ta thama korte dung chu zo chovin thim mula bukan ho khom le chuan sakhi pathum le ngalpui pakhat ba ka savachi rang an hon rui mai chung chu poin an buai le laya rang ate vashit nung honero chu o tain chu da chuan an khunga bu kong kabula chuan an da ta an chautlang bokani ange zan rei ma chuan an mure ta dia ka zachami pa se patuai na ron chau mayang ti hlawom khopin an nar kuk mai zanlai vela chuan ranga chu kai thawng hrima har hlolin buk tuala an sarep na mei pui chu choman tuma ma se angai that meu lo wangin asilai chu ahum chua ka buk kongka tangan chua chia chuan le an buk tual faya kei pui thukun ngul mai chu vanvar enga chuan muin asilai cheng chu han kau rapa silai tin pa chuan bengtoi in thiar filim vatte ti nat kher chehi tul ka tilawania ichan pual tur chu khulai khun kan da kha mikhwal zarwal kan be se wangin min ti boilo la thazo kang an ti thop sata chutia alampana pheizel lai chuan sakei churum ngul chungin athukun ngul maya pen nga vela nai to ti chuan sakei po tho vutin muang changin luimong lama chuan aliam thlata zula chu vele bu ka tang chuan zahnu na churon zuang chuakin ehe ranga I hlau ve hlek nange makti mel fe chuan aron tia tona po chuan zahnu na hriat tok lek chuan a huai sen ti chu ka hrefo to na hetiem ema anasat hi ka lo hrengai hlek lo mai
alo ti ve supa sang chuan an biak na po chu chang ta nge po ti lem lo chuan mei pui chuan chom tha in sakei liam na lam hnaya chuan amu ve le ta atuk zinga chuan ma taka thovin tuk thuan turan buat sai zo chuan ei lovin an fu na an sarep tam zok chu bom ranga khungin uluk takin na thialin an bila chu thingzar sang taka khain an kalsan ta ni nauril drama chuan luiterem changa tuk thuan an eya ane khama chuan chol khomwang lovin meizuk painan kal le tha nivan lai zola chuan rolala beng fing tak mai chuan thom hriain bekbor leisi na han ngai thla kak kan hmalam mual hni vela son min omania atiba nok mai rolala hi adanga ok viau na mi zong makti khopin abeng hi fing thunga soihat atling rengani in chungdung chena chuan min ril ru po hi a hrevek thei an ti hial thin ani valupa tona ho chuan thingkhuang ho le ranga te thian thum chuan chalmoi te thian dun nen ma chu lokin an ma a rolala thom hriat fin fia tur chuan an chuak ta midang ho zong chuan zoi muang a ron zuin a him china tang chuan an ron veng pa don ani valupa le a ho te chu fim khur taka kalin rolala thom hriat na hmun an va hnai chuan thing phena tangin an bi da ka ngopui kara chuan thingkhuang ho chuan lo om lai mai mun khata chuan men lo chem khuwang wanga tona ho chuan thom han chuain an ni ho chu ral khel ti hriat fashan hian an tang sha hloma ma se an kho pasal thamhelan mu chuan an tho huai hloma rangai ro chuan thingkhuang ho an ni tia hriat rualin alet le ngala a thian te chu alo va punani reilo te a chuan an ron thleng te thuai mai renga thingkhuang ho point tlangwal rual chu ti zat an ma ni lama veng tura an ron kalan mu chuan an thla po muang huain then khat phei chuan an mit tuan thu zau hialani thingkhuang lalpa meu point soi tura van hle ni turani alu thak lo pui chu han hiat sutin avalom om veo tin savom povong muang main a hoi vung maya valupa to na te chuan ruam han nan siam zungin chulaya chuan ria mai an rota khuwa tui hul toin ruan hnai mel lem lo boka buk po zar lem lo chuan munna turan do kang dewa nunaw le tar chak lo tenen an ni noka wangin an chol puita ni tlangwal then khat chuan tui lo choin a thenin en rela midang chuan thing an lo fom thunga ke khum tlangwal ei rel te chuan an sare paipon chu an siama zanriatan bu changrum le sa chu puar takin an ei ta hloma zanre khama chuan thingkhuang lalpa le valupa te chuan rowan rel ta tlangwal somhnin an ran te wangai ven sela midang zong chuan ke khum lampan ro se tin an rel ani thingkhuang tlangwal panga ba ka dailawa hovin ranga te thian ho le athazarual som le panga te chu thingkhuang lampan turin an ti ta valupa te kai hruaina hnuaya zakhu ma le chalmoi hovin midang zong chuan kholaman pan thung don ani atuka chuan ma takin an tho sanga thingkhuang ho po chu an har hok khlom mai nunaw le kumu palam ho po chu an hlimsot ni hian a hriata chumi tuk chuan tuk thuan po rel lovin mani tumlam theu panin anin then ta ranga te chuan nitlak rualin thingkhuang ko kangdum huam mai chu anin pal thenga ran om chun te chuan an ron pan hianga an ni po in kang bang pathuma chuanin ngatin an phenghal sang mai zanrian pei chuan ei ngalin an muthuaya
atuk zinga chuan ma taka thovin tuk thuan an rela an pei filve le chuan ei ngalin akhomi ba ka tlangwal panga chu dailama sial ngai venturin chafun mevin an thok chuaka in lama om te chuan khoka nga thil thaom ang chu an lo khom thung don ani thingkhuang tlangwal te chuan ma hruain an setla thin naram vela chuan an wak kuala sial chu kovin siala hui an tilau lau maya reimoi tong nuwa chuan sial engemaw zat chuan ron pan khom huangin kholama chuan anin koi hota duma khochunga che te po chuan ruangan muang ang chu hmun khata lo phum felin thirlam chi thilan mu piang te chu an lo da khom boka an lalpa thi le dar in thuaya an phum po phorin zanre khama chuan darbu po an tum tlang hloma heta in thuai ti hi ka chir suale moin ti ka hlau dewa tun nuwa in hnuai kan ti hi tun ma chuan in thuai an ti thina ni atuka ke khumpan turan ni wangin ma taka chuan an muta atuk zinga chuan ma taka thovin warfe in cho chun chuma an sarep chu athen chumin athen chun thuk phuma tuk thuan ma taka ein anei kham chuan rantene nanin chom chuak ta dua an khoin kar hi nithum kallai anina rantene nan ni tak nuai awangin an kalchak hlei theilawa tluang takan kalchung poin aninga na chonhu hera chuan ke khum chun thleng ve chawa valupa te chu lalina chuan lutin thilom jian han thlena lalpa chuan ha zu lo zu hlomani chung ko somli zetin anon belta ka wangin ke khum ho chu in sainan hatlang mup mai ni som don lai ngor takan be nu chuan an mi khwal te chu anin thara anin vom lut ve ta hloma chung ko khata pa chau dam chuak te anom ve no ka wangin thisenin zom hnai deuh ho chu chung ko khata an chung khoma an khuwa tanga an ran koi ho chu lalle upa te chuan rual khai taka semin thenom khoveng ten ran an pui chu nual bok nen pangai takin an khosa hlomani hun engemaw chen aliam le hnu chuan zan khat chu lalina chuan ro puyan rela ke khum lalpa sang lura chuan chu lallur i khorun tu chu sukte ho ni lovin wachatho pui poi te ho an ni ti chiang mo an ti chuan lallura chuan hei kan pasal tha zanu na hian a chiang alom alo ti chuan sang lura chuan zanu na en chungin zanun zengtin a ni chiana an tia ani chuan Ruman zialba ka an pasal tha pakhat khan lungler pasal tha ni thu au puilar lar kha ka hretlatani lalle nu nau veng him tura ruat kani wangin ka che tarem ve silova ka thian te rual khan piarala liam vela nuam zok turania za thlak zok hiana ahan ti hnuai raya sanglura chuan ekhai mai thina i thian le rual i chung le khatte phuba la tura iladam hi ahlunia piarala tangin anlo thireng chesin tin alo hnema lungler ho la ka phuba la tur chuan thu ti tluin ahuna tan chuan fawang ol len lai khuang choi thladet hun an ruata atu ka tang chuan an kho chunga mipa ralkai chin to phot chuan fun pui erin buan fai oka chomhe chehar tur deuh te buat sain an tul map nge mai silai nein silai lo dengin an pho tak ir ura puma chuan silai mu chun cher sup mai bok nen silai nei lovin feile thal an chei thathunga mani rikin an lui mai ni hun le ni te han liam chuan tlumte thlir takan lo thlir khuang choi thla chu alo de tange mai chu thlade chuan milu khaiwa mai bok si nen
lung le run tur tlang wal zarual te meu mai chu phur takin kot chua chuan an thu ther huang maya valupa tonan fuina thutle ma soilai chuan khua tang chuan ram lampana irliak churon thlokin a sham lau mai boka kachunge bong va pi le nem ziar marin chon chi moe ram thae chon tanga ye trial ngia ne than hol ka valia ve tin bo hlan cham zui wanga chumi nu chuan silai han kap durin anin zui chuak tangua mai ni tluang taka kalin kara zan thuman ria nu chuan chonu thlang hera chuan triauluian thleng taruai maya triaului fin tu luite kama chuan ria buk sualin atu ka poiram lu turan ni to wangin an ha chori donani kongan sakan rep te chu thuk phumin an ti laya khodang tlolova lungler khopo na kal khan chu a hriaten an soya then khat chuan akara zona telo siam zawin zana rei ma chuan an ti chu zui tialin tui takin an muta hloma zingan tho chuan uar takin chon chuma purnel nolan ei nu chuan an ei bang chu funin chimchak zongin an kal le tangat ngata kar konga zan ni an riale nu chuan anan kaltran le chia ti hian an rala chuan lo in phar ut maya tlema tol le shetin ro chun rel ta valupa te chuan an pasal tha te thu angin poi tong thiam pani chu en thlatura ruatin an ni chuan an chi pa saman ziala an thian te dir chu hren perenga tan chuan kain feihol chungin lolam chun pan ta anol pui chuan mual se jang chu tol let sanin an hnung dewa ruam tuyom na chuan chachun an bara me khulang lo theyang berazan ria buat sai zuin min an thom an hriat palpoa an hriat ran mai lo nan tong thiam ho chu poi tongin an rinak nak boka chu ngopui hnuaya chuan an thian te chuan an lo ngak thuap mai ngai thalo rum khopa an nga hnu chuan an ron le ta an kalna chanchin chu soin lungler kholo nge ani thu le sal engemaw zatin sa le wa venga an ria thin thu te khuapo ahlate chiam an rin lo thu te an ron thlena an thu hriat awang chuan rawan han rel le mapa Julaya chuan khuwa nga thim phota bak chelen huna chet chua zain rel ta ni nidang ain ahman mo lawemati mai turin nila chuliam har phian mai an ni ho chuan man mo zet thian an ngak veng mai sia thom chuangam ni hek lo le tlemala no pangdeu te phei chuan an ning man hle to ni ato pa chuan khothlang lamatlang kara chuan ni chu liam ve ruaya lungler kho chia na tur sun lok ang hrimin a phak chin chu ni chuan a chun sen phut mai chuti lai chuan ke khum ho chuan zanri ei kham toin vaibelan paktal tal hloma khuwa thim fel chuan thingle ra tangin khuan han chuana thlam engamoza ta chuan mei eng chia mai chulam pan chuan ngoi rengin anin zui chuak ta dua vau la chuan anol pui chuan lo ngakin thlam lu chua tur ho chu lowa chuan an wak dar ta sanga ranga chuan thlam pakhat chu fim khur takin ave chhoda dana thlam tuala chuan uluk zeta han ngai thlain thlam chunga tang chuan meiche o hian o kachung te rual khan piarala lo loi ve dai zo kila nuam tur ati zuai rai maya thom dang hriat ta lo wangin ranga chuan o han thian kharin thlama chuan a lut ta chutia mel hriat lo pasal tha ti hriat ngoi mai ral thuam nena in tram up mai ron lut a mu chuan meichia chu adang ngal sop maya ranga chuan min hlausu nangma ni chan chuaka lungler kho hrem tura ke khuma tanga ron thok kan ni e
an ti chuan mei chia chuan oi tin atlu tur chuan dom tur adap ruai maya ranga chuan lo chel vatin tuisika in tir thuaya chumi hnuwa khoi khuangen nia engchen nge salan tan to ranga na zo chuan ai thur nula chingte ani thule athian nu ne nan thingphur halkha poi rol ralin an man thu te an man atangin thla voi kwa de to thu chenin a hril fai ta lenga rangan alo om to lo thu le azalen to thu han soi chuan loma wanga trap par chungin ranga chu azui chuak ta hnak naka anin nga khom na hunan wa thlen chuan salan chan chu ho chu mi pa pali le meichia som le pakhat lai an lo nia meiche ho chu tlangwal pathumin feile thalnen an buk hluilama chuan chom liamin mi pa ho ero chuan keikhum pasal tha te chu kholama an hruai thung don ani lungler khodain thlen chuan zanlai ara khuang thliai towa khohel zela hun rei takan kal to wangin chutia khuan an mule ta chu an lungte po leng rum mai ni daya chuan polia anin thena chuti chung chuan rang le rola la chuan khua chu an lo bi ve thunga ralveng an om lem lo wangin rang ate thian zaho chuan valu pa to na hovin lalin lam chu an pan nga la min thuaile thingbuk hlim chu zelin laltual chuan thleng ta phim khur taka lalina chuan lu thamin an ni chu an lo mutui na samaya valu pa to na le ranga chuan lalchung ko mulai chu silai chuan an hol thota bengcheng lo tura hril ngalin ngurza man me lo nun ve thunga lalchung kwa chu an hnung khir ngau mai lalpai ro chuan poi tongin alo an khum na samaya ro lala chuan engemo isoi ve nu chule ahan ti chuan an nui le ria anin peifel nu chuan valu pa to na chuan silai ruak chuka durin chumi hnu rei lo te a chuan mualmong tin mai tang chuan inaron kang ngal hlua hloma mangang au thom le tlan khut thom te silai puak dur le na tuar te thot ri te chuan khua chu alu khat ta nuai mai ranga te thian dun chuan lalina silai funga lai mai le fungki pali chu lain thi le dar puan le tingchen chuan chuat an da khom ruya ngurza male rola la chuan kongkabula tanga silai kausa nen lo vengin an kianga chuan an silai man chu thunsai nan tung thuo mai boka uluk mangkhengin pon lam chu an lo thlir vera nani in ring lo lai hup thut an ni wangin lungler ho chu an cheman meu lova lalmuala keikhum ho somni rualte meu main thalle silai nena an lo chan khala wangin ti ngai na om chai si lo keikhum ho chuan an ma ni lo beitu piang mai chu thalle silai nen an thal ngau maya ral thu man tluk puya piang chu char ngawin an ma ni be nan chuan an manghal zel mai sia ti ngai na dang om ta hek lo le lungler ho chu hre chungin anin petange ngeya mipa ralkai chin chu som tha or chau an dam to rengani nunau chu laltuala anron khal khoma chuti lai chuan lungler pasal tharo thap lu zamang chuan paideu ang tlen tlon hian min ring lo lai chau bengam tok in ni hi mi pa fain om chuan ka kol nam khamin peula kama hian ron ding teu ati treng chuai maya ro lala bok chuan lo changin i va beng cheng ve mole ka vel don che mani jok ni ahan ti chuan an lo then tha hloma ranga chuan rolut khalai poisen ui ke tang chiu vak mai kha akol nam chun pete le kan lo in fiam lo kange aron ti dam ta thlap mai
laltual zol mi pui om lo na lai chuan kol nam nen chuan a chuk ngal thau maya lut zamang po churon chuain in vele I po om lovin ranga churon bo ngal rap mai ranga chuan lo bum pa in apel chia tia chuan a hnung zanga han tlo ngek mai le lut zamang chu pai phei hlokin ranga chuan khalama kom reng hlei nem le heta hian alom ko om tina lo nui vara lut zamang chuan chutiang taka tham lo tu chu in kang enga chuan han en thina alano pan melin atuai pur mai sinen makati kher mai phim khur tak chuan ron vele ta sangala chuan in thladul om fe hian akol nam chu han lek kuala poite mong hang in pe mai ro ichipuite ma hian in ti thang tlo mai ani an ti chuan lu zamang chuan ron bo le thutin akol nam chu sang ngong zona chuan ron vai fuwa maya chu vele sanga chu lo thuniam zawin akol nam lek chua chu lu zamang chuan anung zang tlang zok khopa ron sutlum thoin azoi ngal nok maya makti mel taka sanga chu enin tongan tumna aka tang chuan thisen ron chuak zoin aphuan bor mai sanga na kol naman phi chua chuan tlu dupin thi sual po nei lem lo chuan azal zui ta ngala chu vele ke khum tlangwal lian khuma chuan poi tongin ti hian atia sang lura ke khum wal rual kan dinga ye kan lal u nau pa lal lura khuwa thing khuang in runa in rau veka chumi phuba la ron kal chu kan ni in lal chung kwa hi sala kan hruenga ralak thil kan du kan la bokang in du khuain bel to mai don nia ahan tilau lava kol en tran tira khochu san turin anin buat saya anral tha sam chu an chi virtela hlep ngawin an sami ma chuan an thun puar lua hloma ma se ke khum tlangwal pasari lain nunnan lo chan ve wang chuan an hlim le an lom chu akim lo hle mai uluk taka thlan lain za takin an phum ta ngea silai phung som chuang zet mai thile dar engemaw zat le ral chobel darbel ke pathum nei ba ka fele kol naman muang ang chu la fai vekin puan thadeu le ting duang te chuan ak puar lua hloma kar kong chomhea tin vok thau thatak mai sumruk zet tur hi an ka boka asa chuin a semin an lal chung kwa chuan hnung khira chumi hnu chuan an ngonga hruya ka in khuwa chuan chua santa an kaldon chuan lian khuma chuan in ngamani le minron zui ula in du len ron erlet le don nia tin hnu chu dalta khaile then thum na lo top le tareng mai angai nomania nge keipo karin aina to mazia mai ati lama soi om tak soi mai kaneya he thon thu ke khum phosial ti ziak tu pe kapa tia kanan soi mai hi lalrin ki ma boy tlung ania tin ani hi thon thu lama hian te lo viau maya central uai main nikum lama thon thuin zia siak an buat saya po khan top thria langin lo manadong vea khata thon thu zia po kha achir ho chuan ngai noman ti khop mai tin then khatina parina hi kan thria theidan tur chuan Facebook lama pasal tha thon thu ngai nom tak salam thon thu ziak tu khania then chuan kan hre thoin karinga kan soive hrim ani